yon chu athok zela ma se an kal huya poison kha ataksa alo lut man hi lo ni in chu chuan a spiritual power ti buain leya atla thatop mai mi sien po athu rukna ta alo chuak ve ngala yon chu mi sien chuan a in kol chhun zom zela dam lampan chhozelin tuna chuan spiritual power po 70 atanga 80% vel chu amang chuak le theitowa mi sien chuan har satna lakata a chan chu awanga lom thu soin engtik lai poa tan puile tura a om thu alo hrila chuti lai chuan lualan chu hlau thong takin aron tlan luta yon hne na chuan lekha apeta chu lekha chu zanina fengion arena tura chona ni in lichen lo thon ani nge nge mi sien chuan a hliamala dam that lo awangin kal lo mai turin an hrila arena pon lama in sual khap ani awangin akal lo poin tu mai in anti buai theidon lo ani lichen te ang chuan an chongam don lo ti a in hria ma se tuna hetianga aron chautak sia chuan a phena puitu thatak an om nge yang ti rin na anei ngala chu chu hriat masak atulin a hria yon chu a mel thup chungin arena nei na hmuna chuan avakal ngala suikhian u po alo om vea suikhian u chuan alo hre thei ngal tlat mai rang takin a hmu phak lo na lama in son an tuma ma se yon chuan alo dang chat mai le misty forest chunga athu soi zong zong le athil ti zong zong te kha spirit eating worm eitir atum wang ani le ni lo an zot masate te a suikhian u point in thup thei ani tak lowa chuan anhunga azui reng thu alo hril ve bok yon chuan tunma a suikhian u khani to lo wangin ani po tunma a anhung zui reng thin tu chu jing yon kha ani to bik lo tur thu a hril ve mak bok li chen chu arena tual zola yon ngakin alo por to hle student dang pathum jinga pakhat chuan li yon atha wanga chowani thu aron soi ve thunga athik wang nia pakhatin aron soi lai chuan thin rimin li chen chuan aron etek mak mai a unau pa chu jing yon tha ani thu soin voina aphuba alak saktur thu a soi chuak ve mi mai le yon point chu alo thir renga cold scale claw akuta inwa ahmuin mak atile chu tiang thil man chu mani in ti chiat na tluk ani ti a hrelo ani ma na yon chu arena tual zola chuan an chuang chuaka li chen hne na chuan li yon chu a level milpui aya sang weapon wanga thi ani thu soin tu ma dem thei an ni lo thu an soite te a chu a unau party sual ang chia chu voin hian ati ve mek thu a hril bok li chen chuan claw power mangnge chuan aron bei chanta yon po angun nam mangin aloin veng ve boka ma se angun nama chuan dom sakin avoi khat de ringota po vur khonin angun nam atuam ngal mak mai li chen chuan magic weapon thatak anei to wangin atha ngei tur thu alo la hril zui mi te po in chutiang artifact of heavenly realm mangte chu yon ne chi ani lo thu an lo soi ve boka in sualan chhun zom zela yon po angun nam manga a in ven zel wangin angun nam chu vur khonin atuam cha bel zel bok ma se yon chuan cold scale claw chu a strength ne na khai khinin asang lutuk ma a man tampo le ama zokin a tuar don ani ti alo hril non le rama li chen chuan anin sual ma a zuwa in thu le chu chuan ataksa ti lumin ataksa a cold power lutur aven thu alo hrila aron zuan zui ngala ma se klo chuan yon adik phak lo chia makti takin suikhian u poina lo thlir ve renga an han en chian nak chuan cold scale claw power chu ataksa a lutin vur khona alo changchan hi alo nia reilo te a ataksa pumpui chu vur khon chuan atuam chuak tamup maile che theilowa a om reng lai chuan yon chuan vur khon te chu a hnek dar sak ta chuai mai makti takin li chen chuan engwanga chan him nge ni alo zot ngal yon chuan huyang spirit chu azu in khan reilo te chung chau aveng theya
chumi re nu chuan rang takin a taksa a ko chung thenga vur khona a chan thei tir thu a hril le a cold scale claw petu khan a hril lo chem ni tin an zot zui le a li chen chuan chutiang chu lo dik po ni se a unau pa phuba alak theina turani chuan thi chilpo apoi sak lo thu soin aron bei zui le ta ma se ion chuan sil chete mangin aloin veng mai towa beidong zetin li chen chuan a unau pa thita hnena atan phuba alak theilo awangin ngaidam adil ngal mol to yon chuan a weapon petu an zot lea li chen point anun na achan him saka wangin thil tlem azong alo hril ve boka ma se a petu te chuan Lian dynasty an controla do emo zo chua tumchi ani lo ti bak alo soidu chuang lo yon chuan a ngonga angun nam mangatin chungin tuin nge pe an zot lea li chen chuan soiturin aka ang man chia tia power chak zet ron thlokin li chen chu azal ngal der yon chu an hoi chuaka ting alo ni reng yon ne na chuan Fengion arena a chuan mi pakhat chau an dam kho chua tur thu alo hril ngal cheu mai le yon chuan a hlo wanga atira ron langam loem ni ani alo zot ve ngal zat bok ting chuan aron beile ngala yon chuan a hne don lo ti a in hriat awangin alo bum kwal zek boka chuti lai chuan mi puite poin ting chu lingzau martial house atanga no chua ni to ma se heavenly realm ani awangin Suzing yon chuan a hne an ring haulo suikhianu chuan tranpui ngal an tuma ma se abula mi pa chuan life casualty lama in thon angvel ani don thu soin alo beng dai le ria yon le ting te chu anin sual chun zom zela ma se yon chu a in veng seng talo apia loka bang avadeng zot mai le chuta uncle hui poison kha alo lalan chua pha zui ting chuan cold scale claw chu la in martial house elder atanga pei thak ani pia lama lingzau martial house atanga no chua hial ato na awanga phubalak ngei tumin a beizui le ngala yon chuan wind thunder technique mangin an attack vea ma setting chuan poison wangin 70% back spiritual power amang theilo ti alo hriat pha jok tlat mai claw power chakzet mangin wind thunder power chu an chang le ta yon chu tual chara azal ngal der ting chuan aron pan nai le sau to boxi yon chuan angun nam an char le dona ma se ting chuan akuta alora sakta chat mai ting chuan atan hne chi ani lo thu an hril te a rem hun lama thon ngei tumin klo mang chuan a thin khuara tak avit ta sia mai le chutiang power chak zet chuan a spiritual si ati chiat sakta yon power te chuan chuai lam panin atak sa ngei po che chang tu ro talo ti chuan yon chu angun nam mangin an sat chun zom le dona suikhianu chu chan tumin aron dok chuak ta zok mai ma se tinga sil apaltlang zo bok silo mang ang zet hian tho chuak turin yon chu an kowa chumi rual chuan yon po amit aron meng chuak hlol spiritual si ati chiat sakawangin fire beast kha achua zalen hi alonia ting chuan angun nam mangin an sat dona yon chuan angun nama aloman chat mai le yon chu ron tho chuak lein ting chu a bei vai to hle puting angun nam chu a mit som tabar mai le ting chuan yon tak ni lovin a spiritual power zok aron che chuak ti a hrethiam ngala yon a spiritual city chiat ani awanga fire beast ron chuak khan atak alo mang hi lo ni in chu chuan ama taksa ngei po yon ni tir to loin demonic spirit alo ni ta ani ting chuan an attack lea demonic spirit chu a power a chak ema wangin asil chete po ting chuan apal tlang thei ozong silo yon chuan fire beast full power mang turin aron chua tir ta chumi rual chuan ting point martial arts beast aron chua tir ve ngal bok ma se putinga martial art beast chu fire beast tan chuan thosi angbak alo ni hau lo rang takin athat nga la yon chuan an attack tran ve chawa ting chuan a hne don lo tin hria in tlan chiat a tran ngal ma se yon chuan a power manga alama pot phein angonga arek ta chat mai chu tiang taka chak chu
arena thlir tu te point tun ma in an la mungai lo yon chuan a ko chung lama tang fire power mangin akan tir ta chu mai le ting chuan a theile theiloin klo mang chuan an ham le dona ma se a kudru alo thlia sak le mok bok se elder tai le sipei rual te chuan thil diklo om ti hria in feng yon arena lampanin an ron tlan ngal supa chuti lai chuan yon point ting alo that fel ve chia bok yon ko chunga fire spirit chu control thei ani to lo awangin mipui arena thlir tu te chu a beitan le ta mipui te chu an tlan dar ngal chuma thil poya thlen lo nan sui khian u chuan yon chu in control turin an pui dona ma se yon chuan alo beilet le ngal box se elder tai aron thenga yon chu ama ni loin a spiritual power zok ani ti alo hrethiam ngala dragon magic formation mang turin anaw te hna thu apeta yon la chu ti chero tia awin khopui chung zong ti chiat alo tum to hi lo ni in dragon magic formation technique mang chuan an han beya chu tiang zet chuan yon po atuk zal theita ani sin aronin thlaka mi pahni te chuan ni zan lama feng yon arena wanga mitam takin hliam an to dan te an lo soiduna pakhat zok chuan yon taksa ron lua tu kha ma sanga emperor u anti thin khani in a hria yon chu aron har chua le meu chuan in hremna hmuna akut le ke phuar ania elder tai chuan asual na puang turin alo hril mek bok yon chuan putingan athin lunga avi sakba kha engma hriat anei lo thuin alo changa elder tai chuan ama a in control theilo wangin law enforcer team tenen an man thu alo hrela yon chuan li chen le ting te chu adu thlan na nge ya tina ani thu soin poi soilo te atina ero hremna achunga an lekani poin apom thlap tur thuin alo chang bok elder tai chuan athil ti sualwanga law enforcer team hial ko chu an ni ta ka chuan atlem bera kumsom thum chung tal tan tir ani tur thu alo soimau maile yon chuan ati sual ti in pomma se thil ti tur dang aneya wangin chu tiang zat tang man ani lo thu alo hrilta chu chuan elder tai ti thin rimin electric power mangin asok ngal zat mai elder tai chuan lingzau martial house core disciple atanga no chua hial po aphuzia soin electric manga sokle antuma ma se sil pakhat hian alo dan man hlo awangin a him le ria elder khin lo thlengin tai hne na chuan zirlai te kut thlak ringot a rem lo thu le teacher masa jok ten anti thin dan len ain mil lo thu alo hril hlo mai chuta kumnga vel hremna achunga lekila atok viau lo mo ti in alo la thuron zui yon la chuan senior king hne na chuan kumnga po chu ti lo ram turin le ninga lekpo chol khomuang man ani lo thu alo thlen le rama elder tai thin rim chuan sok le ngal mai an tuma ma se senior king chuan alo dang le boxi yon bok churon tong chuak lein lingzau martial house in hremna confinement ni lo kongdang pakhat a omti a hriat thu soin longtan meditation adil ta mia maile elder tai chuan longtan meditation chu thlang jok lo tura thuron pain akal phung an hril masale ria longtan formation chu meditation a anti hlotin lo pal hlau chuan kumza chung nga angai don thu a soibok ma se yon chuan chu ti nge ya du thu a soimau boxi khuar khurum thuk tak ko tlanga chuan an hruaya senior king chuan athin lunga sualna atamzo paule 6 magic purple te chuan anti buaina sadon dia soin chutiang chia chuan athin lung chunga thatna atamzo paule chung te chu ado hne tur thu alo hril le a ti chuan yon chu azuang thata ta chuan sui khian u in tha atum lai te le liuziang lungai mel takte a mungal chuwa om hun siam remin thok an la thalea asuang tu anaram chu ataka thil thleng ang main a mu chun zom zel boka anuwa chuan ama taksa chung nge ya om monster seal mulein suang tu anaram mai ani ti in theitopin control ain tum ngara ataksa chunga om demonic spirit churon chuakin yon thu hnuaya om ani to lo thu le
ataksa chu atan omna nuam berani thu alo hril mek bok chuti lai chuan khoi hmuna emo lei family house thukrutu aron langa fire beast chuan ataksa akan raltir huna chuan achak lo tur thuin anaute hne na chuan a hrilta ani